AMA official channel pasal atangin tra si bai ve kule subscribe na button kha ziak tu min lo theng in RC sak la ula Housel tin achiar tu like te Adriana pa comment te te in laka kan story be se kanon le da thi thin kha hi min lo at hriat thon sak gotin donia kan chiar bik lova mantam takin kan le sak thina chu wangin akara advertisement telo khan script mai lova min lo influence sak sham turin subscriber tele he thon thu min lo lut sak tu te ka channel min ngai lut sak tu te zong song in chunga kangen tak meu cheuni share chanang o chutia lal fandu nen anan bia chu sang ku nga chon du amateru hle mai mase anni ang michia tan chun lal fanu chu han chom chai phak ruala ada lova mase atum reng wang poni haulovin lal fanu zok chuan aron biani chutia chanchin te a riata ka chuan khonge chanchin te ka hreta boka ka zu khong tonge o tin anin lampan tur chuan ain herta lal fanu chuan kho chunga iom ngai lewem ni ka vom ngai lo cheve aron tile sham peka sang kunga chu hoilet le in om tam te chiam lo ishia angemo kan upa papa de nga tenen kanin kom deu chot thin han ti chuan lal fanu chuan alo ni mo de nga po hi fel khopasin minun tluang tak ni in ka hria alo ti ve pata ti chuan sang kunga chu anin lampan chuan akal tang hala hoilet chak le ma se a hoilet ngam chi box si lo tukhum za chem chung chuan malam chu pan ve zela chuti lai chuan de nga chuan sanga khongai kala ti naron aw lau lova khoi kal lem love helam hi karon kal khat dewa jing bo ruak don pain karon chung chok mai mole a han ti chuan de nga po chu sang kunga bula chuan aron thleng ve ngal der mai ti chuan ti mol pa chuan sang kunga te in lampan chuan an kal pa dun zela de nga chuan kha kan lal fanunan in belai kha kalong mureng cheunia a huat lo mel khop mai che a han ti chuan sang kunga chuan le tamai mai thina a keini mi chedai kilkare mi te chu a hriat po min hriat hau lo kha min mi khol biak mai ni kha mole ti in alo ni hak khaka lal fanu chuan sang kunga kalta kha a thir zui wang renga khatiang tlangwan pian dale mel tha kha kan khuwa alo om renga ni mo ka van hoi hai lo em ka kho hoi avan zim te lul mai em mani khotlang wal te po hriat lo chu ti in azak ril ruviau mai rem changa denga po chu koma chu pa chan chin te chu zo china du khop mai a voi khat mu na tang khan a thin lungkong khar aron kek ngal dot ni na ria tlangwal hi alo munem ve viau to ma se kha pa ang khan tu mai a thin lung alaron de ngai hau lo chutia an kal zel hai chuan sang kunga chuan nizan lam khan chanchin ka rezui ta box si lova chuwang chuan chanchin ngai ven pa in ti in karon chuang chuak ve ni kha lalmul po ka mukhat le maya lal fanu po khan min lo shemi lova a om tho mai hriat na turin kan om bok lo nen ti in a han soya ti chuan de nga po chuan li e khilam ngai a khian ron kal nga hek lo che mole kan chung te po in an shemi lovang che kanin po kan te deuh lai i lo lu ba kha i lo lu te tami lo a han ti chuan an nui dun hak kha tukin chu than kan lai ve don em niang a han ti chun zom zata sang kunga po chuan ni e a thakop mai ka pa kha chanchin han thil ve photila chumi zo chuan kan kal don dia ti in sang kunga te in chu an thleng ve ta apa chu chanchin te a hril nu chuan than lain kan kal ve don ni o ti le chua chuan rual ngala vana po chuan som ngal boka ti chuan an pathum chuan an pasal thate than lai tur chuan an kal ve ta ngala an va thlen chuan tlangwal te po an lo tam to hle mai man kunga chuan nang ni ho kha than khurna tur lo ba pura u an ti chuan tlangwal ho chu an nui hak khak loma sang kunga te ho chu om dan tur an sa thiam lo hle mai han kal lo ngot don se an tir chu ni box si ma se than khurna tur chu no pang thing noi fom ho puthin ani box si nen an ni la tlangwala po pumru a po tiek phak anum to lo hial ani chutiang han putla chu tlom thak anti ve viau box si ti chuan de nga chuan zoi te hian kal lo ve
naupang chia kan ni to lo hi a han ti chuan ngoi reng chuan thlan lai ho bula chuan an tol ve tangota chuta an zinga upadeu ber mai buang theva chuan nang ni kha invoi khat thlan lai na ni boka man kunga ka han bon teu a han ti chuan thlan lai na vunga chuan sang kunga chu man kunga chuan ain rin ma chuan aron the thal thoi mai sang kunga chu thinarim teu kher mai ma se mani ayu palir an ni ba kha an voi khat kalbena ani bok si nen a thinrim ngam chi lawa muang changa ron tho chokin a thian tilam apan mek lai chuan mi che ei cherim chu ana le maya a han ti zuin chil han chak phar phara an lo nui dar tar hlom mai khuang lai la chuan chu dai kil karami chuan chompang karim anam deuh tatalo ti in anune salom ham ham le maya sang kunga po chu zakher mai chu tiang ang reng renga za chu ala nei ngai haulo ma se chu ti lai tak chuan walu pa chuan khatiang zonga in ti tur ani ngai love mi chia telovin mi tha anum thei ngai love khatianga in ti boy ai chuan kan thlan leilam hi boy pui jok te u khai aron ti ta kha chuan an ni ho po chuan an te zui bik talawa sang kunga ta thian ho po chu thlan chunga lutum chuan an han nai ve hloma an shat lak boka avoi khat na nen thlan an lai ve ta an hlim ru ve viau mai tuna chuan tlangwal tak tak an ni ve ta ma se musit le endong na nen nuam an ti rolin shom zong an ton tlang tel tho mai ma se an nuna melung poimo tak chu an shim shim tho mai an pasal tha po chu an vui riam ta thoya chumini chuan an sapui hoi chu an khota na hlom dona an hriat awang chuan lal le upate chuan beizui ni se an tia tlanga win khua ron thotin pasal tha le tlangwal ten chui zui tur ti chu an ron out lo lo mai sang kunga ta thian ho po chu an lak chuak vele ta lal mola chuan pasal tha le wal rol chu an tlim mur mai an lal pa le upa ho chu le kapuya chuan an ron chung chuak ta tham thama lal pa chu mi pui te ma chuan han hoi dak deuh ka in khaile pasal tha le tlangwal rol te u hei tu na hian kan khodai maya he sapui hian kan ran vul lai ron kevin chuta kan pasal tha mi ron tha saka kan pasal tha pakhat aliam boka ti chuan keini kho hi entik lai ma in sa le ral ma kan la tlan ngai lova kan jam ngai heklo chuwang chuan tuna he kan khoa sapui ron hal ta viau mai hi kan tu dol ngai turani ang an ti chuan mi pui lam chu an lo thum phuk mai ti chuan tuna kan pasal tha ching kho pa hovin sasual hi in beidor ani in lot tin ngai po karing tu khotlang wal ma kan ngai chuang lova chuwang chuan ka khotlang wal le pasal tha te hi tu khwate ma in an ching zo bik chuang lo nge ti in tlangwal te le pasal tha te chu an fak chiam pota an ni ho po chu an phurin chu sapui chu tha ngai an tum kher mai ti chuan lalpa chuan vo in nge hian ron hlot ti ngai turin du sakna ka hlana cheu ni zan lama an chui top na tang khan in beitan le ang pasal tha zai ngai takin in beidonia tuna kal to ro ule a han ti chuan an khotlak lam mual hriang mual lam pan chuan an liam ta hum hloma an pasal tha ching khupa chuan ma hruain ni zana an pasal tha te an lo be na mun chu an thleng ta thoi mai chu ta tang chuan an chui tana chu nenga an nu an mu chiang zet jong zanlam a khan an lo be zui zelang ti an lau ta hle mai an chui na chin ringo ta po an nu voi tam tak alo ru chuk man hial mai salu lu le danglam tak ani ngei ome mishing po aza hau lo mai ne an nu po an chui fu viau zela sang kunga ta thian ho chu man kunga le alpha pa le a thian te ho chuan an mel durin an ron tel ve po chu an lom lo mel hle mai ma se tlangwal an ni ve miau mai si kalve lo ngot chu thil ni thein an thebok si lo mi hnung lama chuan an kalve zela eng po lo thleng sila malama thil hriat chu sang kunga tan chuan hriat ve phak rol po ani lo ma se eng po huamin nung dol tua an ron tang ve ni thui tak an chui nu chuan pasal tha chuan he sapui hi sapui ka hriat to chuan alamak ber ome
anu hi arul chuk te ureng baka abo piang hian nunglam hoi zelin aron bok bok si khua hi alat san tlat lo bok nen hei tuna hian kan khua hi a hel de ureng ti po alang chiang le ani chu wang chuan kho chunga nu nau te po an phim khur hle angai don hi kanin chui fu viau don mo kati line hei tuna hian anu hi rei fe chu kan pel tlat to anu thup te po athiam viau ani mel ti in an chol khom na chuan aron soi chuak ta kan nu lo na tang khan bi thale turin then khat kan kir lenga helai hian midangin milong ngak ri mai neng su ti in man kunga te ho nen chuan an nu lama chuan an kir le thaloma chulaya chuan midang zong chuan an lo ngak taloma ni an omna lai hi mol pong lai le mun rem pik bon po om lem lo na mun ania an lo thu ha dam dar tar lama sang kunga chuan chu sapui chuan an nu an bi fu mai thelo na turin akal na tur thang thiam le ti chu a hre thiam maya hetiang chi sa hian anom ve chok reng ani an nu bi zui fu chu a ho pur hau lova ma se ani te lu chu tu man chui turin an ti hau om don si lo ti po a hre chiang ber tu ni bok nen lo in rol chu atum hau lova an hruai tu ten chu tiang chuan om ro an ti ang anga om mai chu atana ti tur om chhun chu ani ti le thu oi taka ti zel mai chu a ha dam thlak mai baka an ni tlang wala no pang tak tan chuan an ti tur ani tlatani rei fe an nga nu chuan an pasal tha ho chuan an lo nga na chuan ron let le in nu bi zui tur kan mu lei thei tlat lo mai eng tia han ti zel tur nge moni don le ti in beidong ri ru tak chuan an soi tlang ta hloma anin chui ni leng chiang to hle mai chuti nak lai chuan an nu an la bi fu lo ngal ve nen an pasal tha le lalfa pa te po chu an lung oi lo hle maya ma se ti thei nei chuang hek lo le khua aron thim don ta ka chuan hon zai an re lo thei lo wani chumi zan chuan la le upa te chu an thu khom lai leya lalpa chuan zanin chu kan pasal tha ching khupa kan ko ve don an yang he sapu hi engtia beizui chinge ti po kan soi tlan ngai ome han ti chuan pa ho po chuan adik khop mai lalpa ke ni ho ngotina soi ai chuan a thok chuak tu ngei te na soi ho tluk om lo ve an lo ti ve clear clear loma lalpa chuan tlangau pa nang kan pasal tha chu wa ko thoi mai te khai ti in atir ngal zata tlangau pa po chu muang chang lo chuan a tek chok ngal zata ti chuan rei vak lawa chuan pasal tha le tlangau pa po chu andon ning zurut ta thoi mai renga ti chuan sapui be zui dan tur te anan soi ho nak naka upa then ka te chuan hei vo in lampoin kan pasal tha hovin an bi zui ni leng thaka ma se anu po an mu zo talwani chu wang chuan min kian sana tu ni mai lo mo an ti sap sap loma ngai da han nei ngai na vak an thiat lo wang chuan lalpa chuan eng po ni se han ngai chang le phot mai la min kian san then te po alo ni mai thei chu wang chuan an nu lo bi zui chiam chiam po kha thathlon sen ve yak theina ni han ngai chang ri phot mai umyang ti in an thu chu aron fun khom ta sangkunga chuan an sapui kol chu a huang taw mel viau in a hria an pa fa an soidun po chuan a pa ngei po chuan chu tingot chuan a kian san mai chu a ring thei bik mek lo ti chuan zan te lo rei ta ka chuan mut zai an rel ve ta a chu tia huneng mo chen sapui chu are tak wang fang nu chuan ni khat chu pului lo lam kal chu zan ria bar huna po chuan a lo la thleng te hlek lo maya a chung te mang ang chuan valupa an thil tangot pai valupa po chuan animo han kot tlaina chan tur te hi anei nge niang o a enga po chu ni se lalbeng ka lo thlen photanga ti dan kan ngai to don ti in a lo tong thlamona valupa po chu lalina han loi ru chuan lal chung ko te chuan zan ria an lo bar fel ve chia boka valupa loi lu chu an lo chhon thoya enge ni ta valupa poipang te om ta em ni zan ria te bar to em ava poimo to om ve lalpa in lo ti chuan valupa po chuan nia lalpa a poimo ani mayang chu zan ria po ka bar fel to e kan zan ria bar line
kan kom thlang te an lo chuang khai hlol maya an pa lo lam kal alo la thlen ve lo thu an ron soya an ngai to deuh hlek ani pel tin a han soya ti chuan kein lal beng kalo han thlen pot anga ti in kan thla ta ni kha ti chuan lalpa chu han changa ti chuan karon kal ta watan he ti in thilom zia chu a hril ta thoi mai lalpa po chuan ani tak chu mole chu tiang ani chuan a chung te tan chuan ngai to lo thei po ni lo chu sem te ko pa te ho kha han ko khom thoi mai te an lo la loi don lo de om sia a han ti chuan lalpanu po chu a chuak ta hal wata rei vak lawa chuan upa ho po chu an ron ron ha triam hloma an ron kim hnu chuan lalpa chuan hei zanin chu kan valu pa in thum han mo thlak deuh mai aron keng tlat maya an kom thlang pa puloya fe alo la hong lova chu eng tia ti chi nge niang ti in upa ho a ko khom chan chu a han po chho puita chu ta upa lo ta chuan ani mo chu ti chen han khom wala chan tur te an nei lem om chuang silova an nuam sam lo emo atram chole mo te po ani thei chu wang chuan tlangwal havin ngai ven thoi a that chu mole aron ti be ta thoya upa dang te po chuan muang chan chi po ani lo chu khong et lang pa hi alo la thleng lo ni mo nang walu pa lom ngai la han ko lok mai ta se an ti chuan walu pa po chorang takin a chuak vele ta hala zan ria then khatin an bar mek lai chuan tlang aw aron aw ta lo mai pulo fe alo la holo wangin tlangwal te alam turin kaltura ni ang a han ti chuan tlangwal ho chu an ron chok khom thoya walu pa chuan lo hui khomin an kim deuh to nia a hriat nu chuan an thlo malam pan chuan an liam ta hala sang kunga te thian za ho po chu tlang aw thom an thria rol khan arang taka chuak ve halin tlangwal ho pun khom ma chuan an lo chuak man dei to anin nga khom lai chuan sang kunga le wana chu denga po ngak lem lo chuan an liam ta hala man mo tak chuan an liam zung sung mai an thlo ma po an thleng don ngai der to mai an kal chak boka an nunga an nol pui lo kal thom po an thre phak lawa puloi lo hi zaw hla lam ni in chulam pan chuan an kal zela lo tam tak an kal pe hnu chuan puloi te thlo ma chu an thleng tareng mai thlam lam chu panin an kal ngala thlam chu alo in khar lek lo mai a riak ton ti la thama chuan mai eng om hau bok si lo thlam chung an lu chuan puloi chu a om hau lo mai chofun chu a eng e ni mel ti chuan a tui choi kong chu an mel thuaka an bi fu ta thoi mai tui choi kong chu zo in korte lam chu an pan ngala korte an va thlen chuan a tui choi na man ro te chu a lo let phung mai a bul vela te chuan thi sen a lo bonoi maya thi sen an mu chu an bi zui deuh nu chuan an thlo ma ep chia mola chuan an chui lu ta tat mai mol khan rem lai an chui thlen don trep chuan sang kunga chuan wana chu ti dingin thom ka thletlat mai a han ti chuan an phim khur dun kher mai ti chuan zoi te chuan phim khur em in malam chuan pan zela toy te an kal le ti chuan sapui thom an thletlat mai sapui po chuan alo mu dai to ani nge yang alo in sa seng ani mel chulai mun chu phim khur tak chuan an pan nai zela puloi ruang chu an mu theita a ngong chu sapui se na ti hriat tak hian a ngau lu na te chu a ko pam maya amal pui ero alo e mana alo fil ne hle mai an mei cher eng atang chu sapui chu an han bi chian deuh chuan an mu le the hok lo mai alo in sa seng man ngai ani an ringa chu wang chuan an pon ken te chuan ruang chu an tuam ve nok noka chu ti lai chuan an pia korte a chuan an hnunga mi te chu an ron thom tanak naka ruang chu an duang poin an song bol man che lova ma se doi zip deuh tan po mu se om turang chi chu an khu felin an lo mut thatir diam man to an walu pa te ho po chu an lo thleng chop chil ve ta hala sang kunga ta thian dun an ron mu chuan mak an ti in an ni mi chedai kil kar mi te chuan tlangwal ho zong zong chu an lo khal vek ti an thiat phei chuan an lung oi vak lo hlom hle maya ma se an tuan that ne te wang chuan pasal thazia ani ti po an hai hau lo ma se sang kunga te hi tluk lo ni an thria chu wang chuan
an chunga po chuan an lung oi lo hle thin kha ni abik takin man kung le lal fa pa te chu an lung oi lo hle maya pasal thale walu pa te thu ngai chang ma salwa ma ni thu alo ar ko chomot zeli chin tam lo athok khop mai ming that lak tum wang mai ani an ti lung lung reng mai sang kung ate pan hi chu an ngoi don kar reng mai chu ta walu pa chuan khaile hei puloi rong chu kan muta ti khan lang pui tur han boi pui thoi thoi ula kan zon hodonia sang kung sapu hi in muhanem a han ti zamzata sang kung a chuan muhan lo kan thoma ain sa sengani mel khop mai tin alo chang thoya ti chuan lang tur chu mau te satin an boi pui ngal zung zunga tlangwal tam jok te chuan chu sapui chu alo hlavia an ring lo bok nen an ti ro hle lom mai chu tiang sapui mi hring se ching chu sapui a po za ngai lo le danglam bik ani ti te po an hai bik si lo reilo te a chuan lang chu an pe ta thuaya kholam pan chuan anin zon ta thoi mai khuwa an thlen chuan zan lai an hial to a lalmola chuan ruang chu an ngata lalpa le upa ho chuan an ui zia te le chu sapui chu an khuwa ron vel ring ania an rin thu te le mi pui lam po phim phur se an du thu an soi hnu chuan lalpa chuan an mi ruang chu an in lama da tur chuan a thlata a atuk zinga ruang chu in bui vel ni set in thu an than ngal boka ti chuan sang kung ate po chu ruang an da fel hnu chuan mani in lampan chuan an ho vele ta bu mor a min tran to hela chuti lai ro chuan an sapui kol chuan khuwa hlat san du hau lo mai puloya a se hnu po in mi pahni ngot mai a se le to an pasal thale tlangwal ho po an ha zak zak viau mai thin ma se a hnu an bi fu hlei thei tat lo hu mak an ti ber chu an reng ani sang kung atela chu han cha thei tu chuan an ring lo nge kun tha nei thein an siam du tat lova chutina na chu an ni po in ma han lak vak po an tumbik than chuang lo an nek chep thei ang chuan an dang chep tat ren maya sang kung pa po chuan chuti taka an khotan po che thei ho lova an dang chep du ni chuan che chhuwa lui tlat chu tum lo tur chuan a hril ve reng bok nen an thian ho po chuan an soitlang ve fo thina ma se an khotlang ro rel na ang bak chuan an chengam bik chuang lo an bu veng tur po chuan an che chhuak hlei thei lovin mei cheu poin an mani mai chuan thing tu po an langam to hlom lova an khuwa chu an mang ang to hle mai lalle u pa ho po an thu khomin ro an rel jing ut to viau maya an pasal thatela an che fu hlei thei reng reng bok si lo nen an khotlang chu an mang ang tak mek mek to ni an lalpa mang ang chuan kan sa ho hi a that thei anom phot chuan ka fanu hi nupuya an nei theiang tin ram huala ka siam bokang ati tangot mai chu thu chuan khuwa chu a kharang hle maya tlangwal ke kani in ti chinte chuan chu sa hoi chu an hel ta sup sup hlom mai ma se an che fu le theme ulova man kung ale koi te ho po chu lot ri ngai tum chuan an thok chuaka an kal chuak tur po chu nuam an ti ham ham hle mai khonge kan pasal tha te tlangwal ho an lot ting thei thei bok si lova kan tho chu ve hi angai to niang ti in an thok chuaka kan sa ho hi kenin kan be ngat lo zongin a be tur an om ngang lo ni hi ti in an pau lo reng mai ti chuan an thok chuak ve ta ngai mai sapui po chu an va tong ngai mai ma se an che a fu lo nge a koi te jinga mi kum chira chu lu som nulin an ren zon honga an ni ho po chuan kalnon le thu reng reng an soi to hau lo mai an sapui kol hi zong a sang lu ani an pasal tha ching khopa me po a be dong hle to a an mu lei thei lo lai a mu om chun te la an in liam ji mai box si nen a be dong chu a hui le pap thin an lalpa me po a be dong hle to a khoi khuwa nge pasal tha chung chuang omang ti te chu a beng war ti roi to mai a kho le tui te mang ang chuan a ril ru a hol boi to hle mai si nen a lom man phal te chu tlangwal te po chuan an ut lei thei ta me ulova sapui sual ber beitura chok ngam po anom ta me ulo mi hring la an lo nem to hle maya pakwa ngot mai chu sapui la kha chuan anin chan der to mai ram lama ni se tu ma an chok ngam to lova an thlom halam la ngal rolin a bem ti po an thelo tu ma in an ngai ven ngam to hek lo
khua an tom thup reng to mai chutianga tlangwa le pasal tha te an beidon tak ve kha chuan rangkunga chuan apa nge la chuan kapa kan sapui la chuan hei mindang chep ta hle mai si tu mala ram chuak ngam om to hek lo le hetia a khua top maya han tlom thak mai chu a thang tlom thlak ve bok nen ke kani in pi ho zong zong an chuak kim to boka ka chuak ve mai tiang eng phei zong kang bi khau lawang ma se kan ram wal pon thleng tal chuan ka chhuat thei tak lovin mole a han ti chuan pum mar lu ta chuan tai te pasal tha me po an be dong ania eng em yang thei dom bi kam ni le chu mai baka i thian te la roi chi ani ho om si lawa wana la chu ama chau he an chung ko in khana ania denga la chu ti hlau ani box si nen mani maya han chuak tur chuan kalangai to de viau mai chikati a han ti chuan sang ko nga chuan ni e ka thian te chu hetianga chuan roi chia ka da haulo ma se an ni chuan an chak le don ti po ka the thiam khop mai chuti rol chuan midang te nena ven thon nei tau chunga chet vel ai chuan mani tu ma ngai tu ngai lawa che chu ka du thu samani a han ti chuan apa po chuan a thiam khop mai pasal tha nun zepua afa pa hi no pan lai tang to khan midang lambik takani ti po ai hau lova ram noi ani se thing noi fom rol ani tang to khan ngai tu om ani hau lo ti po a chiang te ani ma se tu binga ma ala ti ringai hau lova mi in a theina po hi shemai lo se adu zok wangin a theina po pho chuak lo turin alo ti fo to reng ani tuna po hian lalfa pale an upamin fa pa mewin an nek be ta wangin mi nungzi bakin om arem tilo ani chi renga ma se ama atlom lak tak be ba chuan dan be vele zel chu ti chi ni in retalowa ani chuan tai te ikal ve chak ve ani si chuan kadang hau lo che ma se hetiang sapui sual lak lo to hi chu an thing em maya film khur te topin I film khurangai don ani thildang ero chu kanin sil nim to in ram nuya che ta tur chuan ka ngai tu hau lo che ma se film khur na he antik lai point lam chia hau lawang che ti in angai dan dik tak chu asoi chuak ve tang nge a sang ku nga po chu lom hle maya apa in chu tiang tak chuan achunga rin na alo ngata ni ti riat chuan ari nang nge ya om chu atum hle ani am boina ber zok chu a thian te chu a hril lo mai don nge niang ti chu ani hril lo ta se an dem via vangem ti da thleng chuan angai tu na sa hle maya in po ni se hril thria chu thaina hria sapui be tu manga in soilovin an thlo ma en pel tura kal turanga in soi chu tum ta zoka atuk zinga chuan wana tin a chuan leng rutin an thlo malam ngai ven a kala tum thu ta chu a hril ve ta wana chuan kalokal venga han ti chuan sang ko nga chuan nilove tun tum chu ke main ka kalange nang le thian padenga hi zong film phurle zolin ngai nia chung ko in ngana in dile zola chu wang chuan to lo sual te po to pal thei thilang ya chu wang chuan ke main ka zukal photanga engem ka tok lo tura ngai la tin wana chu han nara wana nu po chuan kal alo phalo hle bok nen sang ko nga po chuan narem chang taka amang fu khop mai thian padenga po lo sil tamai la a chung te po in an phal donova chu wang chuan ka hril chuan local ve chak ton bok nen ka hril re lo mai nge an ti chuan wana po chuan ani mai yang chu ma se film kur le ang chu tin anin thlata sang ko chu tuk chuan bar khama chuan ain siam bol mola ain pe chuan apa chuan taite film khurnaka mang hi hlau swang cheo an ti chuan anu chuan taite kal chui tum tlat siamo kal lo zok la ka wan du tak em alo la ti fana ma se sang ko chuan kanu min ngai tol tuk te su mi pale ar pa zongin dam rei ya kan tum tu ang leinem film khur takin ka kal don rom engem ka tibik nang ti na ro chang ve boka ain siam pe nu chuan apa muzuk fe chu holin ama kher pui chu ba chok boka achem pui siam thaver vor tak mai chu ai pa chuan akran bok nen ain ring tok ve mai ko chualam pan chuan ain hol chuak ta ong la kha chuan khoi nge kal don ti zona chu tong nem kher mai khoi danga kal don lo ve kan bu ala him nge him lo ka zuk en lok te ang ti chavin achang loma ahu purlok angai chuan
man ku ngata thian ho chuan an lo mungai renga kha kan mi chedai kel kar mi chu khonge in hol chhodona tun lai kan sapui kol pho chu I hlau velem lo ni mo I hlau hau lawang chu mole sapui poin khatiang rim chhel tu kha chu a se du hau lawang le an ti chuan an nui na salom kher mai sang ku nga chu angoi ran reng mai atong chu khau lo na in a thin rim hle ti chu amit ron wol tap tap rang chuan shedu se chuan an hrenga yang ma se chu tiang mihring chapol lo tuk laka chuan in ham boy man ani tat lovani chhang hau lo chuan kot chhualam chu apan ta zela man mo lo tuk lo chuan thlo makong chu zo zela an sapui chanchin a riat non ber kha chuan fe kong lama an mu thu kha ni chulama chuan an nu chui tur chu amel masak phot chu angai don ani ole khazung kha tun tumata na pasal tha sang ko nga bung sarina kanon da thete su anile ta e